Isuanen voinzir lai ngai thatu zong zong te in zavain chi beile vek ule voina kan ngai thak tur thopui chu khawvelin a hriattur nungchang tha chu ti ani don ani Philippi bung hi chang som panga kan chiar chuan chuan beng talo le ti mo te zinga sol nei lo le nuntlang pathian fa soisel bo ten ni theina turin phun noina le in hial na te omlovin engkim te ro chung ho zinga chuan nun na thu hlanin khawvela hian tieng tuangin inlang thin chuti chuan a thlona tlan kani lova a thlona thokrim kani heklo wangin Christiania chuan chuan tur kanei theiang atini pathianin alalram kalphung chu ami te manga pon cho hi athil tum ania mishing nun dan le nungchangin pathian lalram kalphung chu apuang chuak thei ti achiang khop mai chu nun chu khawvel chin dan nun dan le thil ti thin te tanga nei thei ani lova khawvel hian pathian lalram nungchang chu amu theia chu nungchang chu nangma ngein I mu tir theini chu tianga pathian mangaina nuna entir aloni chuan khawvel hian pathian mangaina te ama trina ten nei theidona arong bol tu te chu khawvela midang te aya chungchuang sok an ni ti po an mu theidona ni Christian kanom chau maya kan Bible hianin Christian dik tak nungchang asoi thungani Christian dik tak su rilu thiang limna te thu an soidan thlengin enton tlak ane turani a an hena thu tak khun tak mai su koltir anni a midang ti lom tum wang nilovin thu tak su anun puin hoisen takin an puang mai thin turani an ngai tu na te athiang lim tur ani a an to soi reng reng te su pulpit lang so nilovin eng huna po khoi huna po azaumin mi choi kang thei tur ani turani kiltina thimlal chuan ro arela su Christian dik tak nungchang chuan ngamlo pakhat ma nei lova van thlenga Christa mangai tu ni in athang zel donani chu wang chuan khawvel hian a hriattur nungchang tha hi hriattur chuan nangma ngei khai poimo a van nungchang kan ti hi hele lo nei turani hele van nungchang nei te chau wana roi chawin anom don sia chu wang chuan kan vela hian thimlal chuan sual hnuma engkim mai hnu chi a nungchang thalo tak mai kan enton turten min hol vel kara hian pathian du danang le pathian nungchang dik tak alalram din hun chu heleya ngei hian kan var poin kan nun pui thei ti hi kan hriat ngei atulani ngai thatu du tak tuna tang ngei hian khawvelina hriattur nungchang tha chu e hriatir thein inun pui ve theya chu nungchang Christa mangai nei na ti danglam te reng nun chu adang lamin midang te tan ra thatak a chhuat thei ni ti hi inun ngei khan da hriatir turin Christa ngei na som che ni Isuanen voinzir lai longa thatu zong zong te in zavain hun man nuam ni le nuam vek ule